KS ti thu pui hi manglo lo zelang KS ma KS ho tak tak tein tamam jero inri ru chiat wanganya Christian rama chuan theilo ma sen tho tho chu wang an chepa mi pa ho lai hi inri ru chesia tro tha mai po in shelo in lo hur ve tut sia paisa la in nei si lawa tiro mai cha po paisa nei si lawa ma se ba Inzawrh po ni se nya an Inzawrh ni me ya paisa nei ve lo ho khan in lo thik thin ani ka ring ka ta chu wangin ke chuan ko ho chang lawa an tu le Inzawrh se ma se pathian lam thua chan chan tamna an chang dwa lali suan ring ani chuanin tu ran ni se chu wangin soi zom lo nga lo soi zomang ka lo la soi chhuak em ka soi tum tak